Genesis bungruk tin heti hi ani a leichunga mihring an lo puna fanu te an lo nei hlom chuan pathian fapa te chuan mihring fanu te chu hmel tha takin an hmu a ti chuan an duh zawng a piang chu hnupuiah an nei ta thina ti chuan lalpa chuan katlarau chuan mihring chu kumkhua in a bei reng lawang an ni chu tisa an ni si a nima sela kumza le kumsom hnih chu an la damang a ti a chunglai chuan milian ho chu leiah hian an oma chumi hnuah pawh pathian fapa ten mihring fanu te chu an pawla an laka fa te an nei thin lai khan an awm bawk a chung te chu hma sang mi chak mi hming thang te kha an ni tin lalpa chuan leiah hian mihring chual zia chu nasa tak ani tih le an rir suang tawh zia reng reng chu sual hlir ani fo mai tih a lo hria a ti chuan leiah hian mihring a lo siam tak awangin lalpa chu a in chhir a rilrun at nan a hman phah ta a ti chuan lalpa chuan ka mihring siam hi leichung a taka ti boral te mai ang mihring te sa te rannung te chungleng sawa te nen lam hian ka siam tak awangin ka in chhir ani a ti a nowa erawh chuan lalpa mit atlunga nowa chanchin heng hi nowa thla te chu an ni nowa chu mi fel tak ani a adam rual pui te zinga chuan soisel bo ani nowa chu pathian nen an leng dun thina tin nowa chuan fapa pathum semate hamate zapeta te aneya tin lei hi pathian mit mu in a che zo to a lei hi in pawng nek na in a khat zo ta boka tin pathian in lei hi a ena tin ngai te a che zo to a ti sa zong zong in le a hian anom dan an ti che zo to si a tin pathian in nowa hne na ti sa zong zong top na chu ka hma a lo thleng ta ani an ma ni awangin lei hi in pawng nek na in a khat zo ta si a ti chuan ngai te a lei chopin ka ti boral done itan far thingin long siam ro longa chuan pindan te isiam tur ani a chung lam le a pon lam chu far hnai i hnoi vek bok tur ani tin hei hi siam dan tur chu ani long dung lam chu tongza thum ni sela awang lam chu tong som nga ni sela asan lam chu tong som thum ni ro se longa chuan tukver isiam tur ani a chung lam tong khat china chuan i zo tur ani tin long kongka chu apanga isiam tur ani a chhawng hnuai hnung le chhawng hnih le chhawng thum na nein isiam tur ani tin ngai te ke ma nge in ti sa zong zong nun na thopai reng reng chu van hnuai ta ti boral turin le a hian tui ka ti le don ni le thil tin reng om hi an thi ve kang amai ro chu ka thu thlun chu i chunga kan tinghet zo kanga longa chuan ilut tur ani nang ilut tur ani a ifapa te le inupui le ifapa te nupui po i hne na an lut ve tur ani tin ti sa zong zong thil nung tin reng zeng mi chitin pahnih zelin i hne na ti nun ve turin longa chuan i hruai tur ani anu le apa zel an ni tur ani savate anma ani chi om dan ang thevin ran te anma ani chi om dan ang thevin len ran nung tin reng anma ani chi om dan ang thevin chitin pahnih zelin iti nun turin i hne na an lo kal tur ani tin cho i eimi zong zong la i hne na da khom ro ti chuan nang le an ni tan cho ani ang ati a chu ti chuan nawan ati a pathianin a hne na thu a pek zong zong ang nge chuan ati ta a bung sari na tuilian sang tin nawan lalpa hne na chuan nang le chung te zong zong chu longa lut ro u nang zong tun lai thang thar zinga hian kamit mu in mi fel tak ini hi ka hria che ani sathiang tin reng zinga mi apa le a kopui nu nen theu tuak sari zelin sathiang lo zinga mi apa le a kopui nu nen theu tuak khat zelin chungleng sawa zinga mi po anu le apa tuak sari zelin leichung zong zonga chi thla turati nun turin i hne na i hruai tur ani ni sari alaba ka chumi hnuwa chuan leichunga hian ni somli le zan somli chung zong ra ka sur ti ranga kathil nung siam tin reng hi leichunga ta ka ti bora lang ati a ti chuan no chuan lalpa hne na thu a pek zong zong ang zel chuan ati ta a
tin le tui a let lai chuan nowa chu kum zaruk mi ani a tin tui a let dawn awangin nowa chu lawngah chuan a lut a a fapa te le a nupui le a fapa te nupui pawh a hnenah an lut ve a pathianin nowa thu a pek ang khan sathiang zinga mi pawh sathiang lo zinga mi pawh sava zinga mi pawh leia bokwa ka kaltin reng zinga mi pawh anu le apa theuh a tuak zelin nowa hnenah lawngah chuan an lut ta a tin ni sari hnuah chuan leah hian tui chu a lo let ta a nowa chu kum zaruk ani kum a thahnih na ni sawm le ni sari nia chumi ni ngei chuan tui thuk zau tak hna zawng zawng te chu a lo sa ta veka van tukverh te pawh a lo in hawng ta bawk a tin ni sawmli leh zan sawmli chhung zawng leah hian ruahpui van awn a sur ta a chumi ni ngei chuan nowa fapa sema te hama te zafrita te nowa nupui le a fapa te nupui pathum te chu lawngah chuan an lut ta a an hi ho bakah hian satin reng an mahni chi awm dan ang theuhin ran zawng zawng an mahni chi awm dan ang theuhin ran nung leia bokwa ka kaltin reng an mahni chi awm dan ang theuhin savatin reng an mahni chi awm dan ang theuhin savatin reng thanei tin reng chu an lut boka tichuan tisa zawng zawng nun na thopai reng reng te chu a tuak zelin nowa hnenah chuan lawngah an lut ta a tin a lut te chu pathianin a hnen na thu a pek angin tisa zawng zawng zinga mi anu le apa zelin an lut a tin lalpan ani chu a khar khum ta a tin tui chu leah hian ni sawmli chhung zawng a leta tui chu a lo awm ta punga lawng chu a chim langa leichung lama a sep kang ta a tin tui chu a lo awm ta punga leichungah hian a lo pung ta chiama lawng chu tui chungah chuan a lang zela tin leichungah hian tui chu nasa takin a lo punga van hnuai tlang sang zawng zawng te chu a pil zo ta veka tawng sawm le tawng nga zeta sangin a lo awm ta punga tlang te chu a pil ta dea tichuan ti sa leichunga chi thei zawng zawng sawa te ran te sa te ran nung leichunga bokwa ka kaltin reng te mihring zawng zawng chu an thi zo ta veka an hnarah nun na tharau thawm na zawng zawng khawmual a awm a piang te chu an thi zo ta veka tichuan leichunga thil nung awm tin reng mihring te ran nung te chungleng sawa te chu tih boralin an awma leia ta tih boralin an awm ta nowa le lunga a hnena awm ti chauh chu zuain an awm ta a tin tui chu niza le ni sawmnga chhung zawng chuan leah hian a awm ta pung mai a bung riat na tui lian kam tin pathianin nowa le a lunga a hnena thil nung tin reng le ramsa zawng zawng te chu a hrerenga tin pathianin leichung lamah hian thli a tle tira tichuan tui chu a lo kam tan ta a tui thuk tak hna te le van tukverh te pawh a lo in khara van atangin ruah a lo sur chuti banin a awm ta bawka tichuan tui chu leichung ata a kam ta deuh dewa tichuan niza le ni sawmnga a ral hnu chuan tui chu a lo tlem ta dewa tichuan lawng chu thlasari na ni sawm le ni sari ni chuan a rat tlanga a in nghat ta a tin tui chu thlasawmnga thlengin a tlem ta deuh dewa tin tui chu thlasawmna thlengin a tlem ta deuh dewa tin thlasawmna ni khat nia chuan tlang chhip chu a lo lang ta a tin ni sawmli hnuah chuan heti hi ani a nowa chuan lawng tukverh a siam kha a hawng ta a tin chaw a pakhat a thlawh chhuah tira chu a chhuak a lei ata tui chu a kang zawh hma lo chuan a thlawk vel a tin leichungah tui a tlem tawh nge tawh lo tih hriat nan thu ro a thlawh chhuah tir le a nimah sila thu ro chuan phukna reng reng a hmulawa a hnenah lawngah a kir le ta a tui chu leichung zawng zawngah chuan a lo awm si a tichuan a kut a han zen chhuak a amana lawng chhungah chuan a hnenah a la lut le ta a tin ni sarih dang a nghak le ri a thu ro chu lawng atangin a thlawh chhuah tir le a thu ro chu tlai lamah chuan a hnenah a lo lut le a tin ngai te a hmuhah chuan olive hnah tih thlawn hlim a rawn pu a chuti chuan nowa chuan
lea tui atlem ta ti a hreta a tin ni sari dang anghak le peka thuro chu a thlo chhuah tir le a tin a hnena alo kir le talawa tin heti hi ani a kum zaruk le kum khatna a thlakhatna ni khatnia chuan tui chu lei ata akang zo ta a ti chuan nowa chuan long khuna chu a hlima a ena tin ngai te leichung chu alo hil ta tlula tin a thani na ni som ni le ni sari nia chuan lei chu alo ro zo ta a tin pathian in nowa hnena chuan longa ta chhuak ro nang le inupui le ifapa te le ifapa te nupui te po i hnena chhuak ve ro se ti sa zong zong zinga mi thil nung tin reng i ompui te kha sawa te ran nung lei chunga bokwa ka kal tin reng nen khan i hnena hruai chhuak ro leya hian no nei chevin chitam tak kha an lo pun na turin ti in a soya ti chuan no chu a chhuaka a fapa te le anupui te le a fapa te nupui te po chu a hnena an chhuak ve a satin reng te ran nung tin reng te savatin reng te leichunga che the piang chu an ma ni chi om dan ang thevin longa ta chu an chhuaka novan pathian tan in thoina a hlan tin nowa chuan lalpa tan mai chama siama tin sathiang tin reng zinga mi le savathiang tin reng zinga mi ala a mai chama chuan halral thil hlan te a hlan ta a tin lalpan rim tui chu a hria a tin lalpa chuan a ril ru in le chu mihring awangin an chhia ka lo le to lawang mihring ril ru ngai to na chu an no pangte ta a swal si a tuna ka shem ang hian thil nung tin reng ka shem le to hek lawang le om chung zong bu tu le bu lak te kovot le khulum te nipui le thlasik te chhun le zan te chu abo lawang ati a bungkwana nowa hne na pathian thutlung tin pathian in nowa le afapa te chu mal soma an hne na chitam tak tha lo pungin le hi lo khat ro nangma ni chi na le hlo na le ya satin reng le chungleng savatin reng in an ne yang chung te le ya bokwa ka kal zong le tuifin ria sangha zong te chu in kota pek ani vek to thil nung che thei tin reng te chu in tan ei tur ani anga thlai hring ka pek chewang khan engkim ka pe ve ka cheu amai ro chu sa anun na athisen chopin in ei tur ani law tin in thisen in nun na te thisen phuba chu kalange nge yang satin reng laka kala anga mihring laka po mitin an unaw te laka chuan mihring nun na phuba chu kala thewang tu po in mihring thisen chhuwa tu chu mihring vekin ama thisen chu a chhuwa ve tur ani pathian an puin mihring asiam si a tin nang ni chu chitam tak thla in lo pung ro u leya hian fatam tak hring ula achunga hian lo pung ro u ati a tin pathianin nowa hnena le a hnena om a fapa te hnena chuan tin ngai te u keima nge in hnena le in hnuwa in thla te hnena po ka thuthlung chu ka ti nget ani in hnena thil nung tin reng om in om pui sawa te ran te ram satin reng te hnena po long atanga lo chhuak zong le satin reng hnena lam chuan tin in hnena ka thuthlon chu ka ti ngetang ti sa zong tui le ta ti boralin an om le to lawanga leiti cheturin tui alet le to hek lawang ti in asoya tin pathian vekin hei hi keile nang ni le in hnena thil nung tin reng om te kara chuan top nei lawa om zel te tan ka thuthung chin chhia na chu ani thuma ka chimbal ka jam tira chu keile leikara thuthung chin chhia na tur ani ang tin heti hi ani anga leichunga chhum ka jam tirin chimbal chu chhuma chuan alang anga keile nang ni le ti sa zong zinga mi thil nung tin reng te kara ka thuthlung om hi ka hrerengang ti chuan tui chu ti sa zong ti boral turin alet le to lawang tin chimbal chu chhuma azam thinanga ti chuan pathian le leichunga ti sa om zong zinga mi thil nung tin reng te kara kum kho thuthlung om chu
kasia jeng theina turin ka en thinang ati a tin pathian vekin nawa hnena chuan chu keile leichunga ti sa om zong kara ka thuthlung ti nge chin chha na ani ati le a nawa le a fa te tin nawa fapa long atanga chuak te chu semate hamate jafeta te an ni a hama chu kana na pa ani chumi te pathum chu nawa fa te an ni chumi te laka chuak te chuan lei zong hi andap zota ani tin nawa chu lo nei tuwa a om chana grape hwana siama wine chu a ina aruya ti chuan puan ina chuan ampu swal ta a tin hama kanana pa chuan apa mu swal chu a hmuwa pona unau te pahnih chu a hrila ti chuan semale zafeta chuan puanan la a koki in zonin hnung tolin an kala an pa mu swal chu an khuta a an hmai chu le lam hoin a oma an pa mu swal chu an hmulawa tin nawa chu a wine rui chu alo hara a fapano pangberin a chunga ati zia chu alo hreta a ti chuan kanan chu an chedongin omro se a unau te chha hlo ani ang ati a lalpa sema pathian chu fakin omro se kanana chu chha hlo a omro se pathian in zafeta chu tilian sela sema puan ina te omro se ati a kanana chu chha hlo a omro se ati boka tin no chu tuile nu chuan kumzathum le kumsom nga adama ti chuan nawadam chung zong chu kumzaruk le kumsom nga ani a tin athita a bungsom na nawatha te tin hengi nawa fapa semate hamate zafeta te ho tha te anni tuile nuwa chuan fapa te an nei hloma zafeta fapa te chu gomera te magoga te madaya te javana te tubala te miseka te tirasa te anni a tin gomera fapa te chu askenaza te rifata te togarma te anni a tin zavana fapa te chu elisa te tarsisa te kitima te dodanima te anni chung hawa tang chuan ani zentel te thliar kara chuan anma ni rama andar tak ni anma ni chong angzel le anma ni nam angzelin anma ni chi zinga te chuan tin hama fapa te chu kusate mizraima te putate kanana te anni a tin kusa fapa te chu seba te havila te sapta te rama te saptika te anni a tin rama fapa te chu sepate te dana anni tin kusa chuan fapa nimroda aneya ani chu leya mi chak tak alo ni chanta a alpa ma chuan sapel mi chak tak ani a chu wangin ani lalpa ma sapel chak tak nimroda ang ani anti chinni tin alal chantna chu sina rama babel khwate erek khwate akat khwate kalne khwate ani a chumi rama tang chuan achhuaka asurya rama aluta a ninevi khwate rehobotir khwate kala khwate ninevi le kala inkara resen khwate asyama chumi resen khwa chu khoro pui tak ani tin mizraima chuan lutte anam hote lehap hote naptu hote patrus hote kalus ho philistia ho chhuanate kaptor hote chu atha a tin kanana chuan afatira sidona aneya hetha po anei boka jebus hote amor hote girgas hote le hif hote ak hote sin hote le arvat hote zemar hote hamat hote atha chumi hnuwa chuan kanan ho namte chu andar zauta a tin kanan ho ramri chu sidon khwa changin gerar pan zongin gaza khotlengin sodom le gomora le adma le zeboim pan zongin lasa khotlengin ani chung ho te chu nam thla te chu anni anma ni namte angzel le anma ni chongte angzelin anma ni rama te le anma ni chi zinga te chuan tin sema ibera fa zong thla tu zafeta u po chuan fa te ania
sema fapa te chu elamate asura te arpaksada te luda te aramate ani a tin arama fapa te chu uza te hulate gethera te masa te anni a tin arpaksada chuan fapa sela aneya tin sela chuan fapa ebera aneya tin ebera chuan fapa pahnih aneya pakhat hming chu pelega ania adam lai chuan le hi thenin a oma an hau hming chu zoktana ani tin zoktana chuan fapa almodada te selefa te hazar mavetha te zera te hadorama te ujala te dikla te le obala te abimaela te seba te le ofira te havila te zoaba te aneya chung zong zong chu zoktana fapa te anni tin an omna chu misa atangin khochak tlang sefar lam panzong in ani chung ho te chu sema tha te chu anni anma ni namte angzel le anma ni chongte angzelin anma ni rama te anma ni chi te angzel chuan chung ho chu nawa tha ho namte anni a an thla te angzelin an chi te jinga chuan toilet nuwa chung ho atang chuan ani leya hian chitin an dar tak ni